Chibai vek ule, tun tum chu luang pawnin bung kan nei a, chu kan bung chu han ti lang ila engpawh ni se video hi min lo en chhuah sak a like comment te min lo tih sak in la subscribe lo te min lo subscribe sak turin ka rawn ngen cheu a ni kan hmuh ang hian hei hi bung a chu a ni a he bung hi a lianin a zar te hi a mawi em em mai a a hmuhnawm em em bawk a ni he bung hi a chhak zawl hi middle sikul a ni a tihianin a zar inlo teng te hi chu sahthlak zel a ngai a chhan chu a chhak ihh a innghahna tura khi sikul naupang te tual chaina a nih avangin tihianin a chhak lampangah hian a zar a hniam zuala te chu sahthlak zel a ni thin a ni he bung hi a lian em em mai a a hmuhnawm em em bawk tichuan he bung hi pu van chhunga bung kan ti a tichuanin hei hei hi a phuntu pu van chhunga thlan ti mai ang a tu leh fa tena an rawn phun a ni a Pu Vanchhunga hi sangkhat zakua sawmli pakua atanga sangkhat zakua sawmnga panga chhung khan he Luangpawn khuaah hian zirtirtuin a awm a. Sangkhat zakua sawmnga khan eh he bung hi a sikul naupang te nen amah hriat rengna atana phun a ni awm e. A zar ah eng nge A kak te hi a pui em em mai a, a hmuhnawm tak zet zet hei. Thlap diai duai mai a, chuanin kumin chu hei he bung hi a kawlh ang reng viau mai. Hmun danga bung te hi chu a inang lo deuh nge ni ka hrethiam chiah lo va. Kumin chu hei a hnah hi a tla kawlh hma viau mai a, a thi mai ang tih te pawh a hlauhawm rum rum in ka hria. Tihianin ih hei hi a chung zawl atanga ka lak a ni ve thung a, hmuhnawm khawp mai a zar te hi maw hmuhnawm tak a ni. A din pawh a ding rei ta vang vang e, sangkhat zakua sawmnga a an phun a ni a. Mit hi chu a ti tlai chiang a ni he bung zet hi chuan. Tiang anga zar mawi hi chu a tam vak hian ka ring lo a ni. En chet chet ila a pui a ni a zar hrim hrim a hi a zar a a khuh chin hi a a zau a ni ka sawi thiam lo a hmuhnawm tak zet zet hei. Tin a hlu a hlu tak zet a zirtirtu hlui pu van chhunga hriat rengna a nih chu thu hran ni se he luangpawn khawtlang tan hianin ih a hna lo thawh tawh te ngaihtuah leh he bung kan han hmuh hi chu a hlu tak zet hei hi kan middle sikul a ni a hei ih amah a va inlo theihna lai tur ang chi hi chu ti hian a zar hi sahthlak zel a lo ngai a an sat thla zel a. Khawlu a awm a ni a kan sawi tawh ang khan. Hei hi kan field a ni ve thung a ni Luangpawn field. Keini tan chuan hei tunah chuanin le thal te lo nia. Phul hi hnim hi a tam tho rualin mahni ah an han chei bawl leh deuh a phul lem phah te hi a ngai ve reng reng lo a tha tak zet a ni tilaiah hian kan thalai rual te an han infiam ve nak nak thin a. Tichuan hemi field chhak lampang ral lehlam ami hi tuna kan en lai hi tunhma chuan sipai camp hlui an ti a sipai camp an ti mai a keini chuan camp tlang kan ti thin kan naupan lai chuan tilaiah hianin tunhma eh rambuai lai khanin. Thlawhna te pawh a lo tum ve hial a luang pawnah hian thlawhna a tum ve ngei tawh a ni sipai ration tur te rawn daih te hian heti lai tlang zawlah hian a rawn tum a ihh thlawhna rawn tumna tur atan khanin an lai zawl a tichuanin camp hmun atan an hmang chu thu hran ni se Ihh thawhna tumna ta atan khanin ti hianin a hmun te hi an lai zawl a tunah chuan yma in an enkawl a a chung zawl ah khianin waiting shed te an sa a a thawveng nuam em mai a a hmun hi a nuam em em bawk tichuanin a pan chhohna hi tlemin ihh a lo awih ve deuh a mahse kal chhohna turin ih step nuam deuhin an siam bawk a ni. Heti lam thlang lampang deuhah hianin a kal chhohna tur step chu a awm a a lang chiang thei vak lo a nih hi ka lakna te a lo hlat ve deuh avangin. Kan field lu lampang te ang te hi hei ram hi a la ngaw tha ang reng asin luangpawn kan van neihna chu reserve kan nei tha em em hi a ni a kan khawtlang hruaitu te N G O lampang te pawh hianin ti hianin ihh hemi reserve hi an enkawl in an veng uluk em em mai a a pawng a pui a ihh thing ilo vel te kih te hi an phal lo a ni. Awle khawlu atang hianin kan khua a inthlir ve thung teh ang a lang kim vek thei lo nain hei hei hi kan khua luang pawn chu a ni e. Tichuanin tuna kan hmuh mek hi ih tlang tun hma chuanin nula tlangval ten len nana leh nilum thlasika ai nana an hman ber thin a ni a tunah chuanin hei step a kal chhohna tur te remchang takin an siam ta a a chung zawlah hianin ih pu Rinliana kan em kan bialtu a nih lai khanin eh. Chawlhna tur tha deuh mai a siam bawk a ni a nuam khawp mai a tlang te hi tichuanin hei hi ehh kan center ve a ni a khawtlang leh v c tang rualin kan clinic ve hi a building te hi. An sak thlap a ni a hlawmawm khawp mai tunah chuanin ihh health worker in min thut chilh ve ta kan health worker hi buhban khua a ni a nula fel em em mai a ni a estheri a ni a a thu nghet tlat mai a ni tichuan hei hi. Khawtlang tangrual leh v c te ho tangrualin a ihh high sikul kan din a ni a high sikul hi kan sawi tawh ang khanin tun thleng hianin ihh private a la ni a a building te pawh hi. Khawtlang tangrual leh v c te tangrualin a a din a ni a tichuanin a hmun teng te hi mipui ten kan lai teuh teuh mai a ihh zirna lamah kan khawtlang kan tanrual avang hianin tihianin high sikul pawh. Mipui leh VC te tangrualin a din a ni. High sikul ah hian tunah hian thawktu mi pathum an awm a an hlawh pawh hi tihianin mipui tena kan thawh khawm vek a ni a kan khawtlang hruaitu te leh khawtlang mipui te an fakawm tak zet zet a ni a building pawh tihianin hei tha takin kan ti thei. Kan ti thei a sikul naupang te pawh tha takin lehkha an zir thei ta. Zirtirtu te an tang tlang bawk a result te pawh kan nei tha em em thin bawk a ni. Ale video te min lo en sak thin avangin ka lawm em em a min lo en sak leh zel turin ka rawn ngen tak meuh bawk cheu a ni e. Hun hman nuam vek ule.